Tun tumah hian Ni Thar Duhawm tih film kha kan han bih chiang ve chhin dawn a, bih chiang han tih ah khanin a fakna tur lai te, a sawiselna tur lai te kan han zawng chhin ang a, keimahni mimal ngaihdan in aw. Ni Thar Duhawm tih hi a chhuahna chu rei ve deuh tawh a, kum khat te chu a liam ve tawhin ka hria. En lo tam takin awm laiin en tam tak pawhin awm ang a, views pawh a tha a. He film ah hian film chang thiam tawh sa khawl tak tak an lang a, chumi piah lamah chuan DJ Lalvenhimi hi changtunu a ni a, hemi hian mipui te pawh hipin an hmachhuan ber te zinga mi anih pawh ka beisei a hemi film an siam ah hian. Tichuan fakna tur kan sawi phawt ang a, chhan chu sawiselna atanga bul kan tan chuanin a dawngsawng tu tan nuam lo ang e. Tlangpuiin hemi film a chang ho hi Sawi tawh ang khanin mi khawl tak tak an ni hlawm a, ti mai ang mi langsar tak tak an ni hlawm a. Chumi vang nge pawh ka hre chuang lo a, hei DJ pawh hi vawi khat channa a ni em aw ka lo hre lo va, interview te ka lo en lo a. Ka rin aiin acting an thiam khawp mai, ka beisei aiin ti zawk teh ang, ka rin aiin tih kha chu a mawi lo nge, ka beisei aiin acting an thiam a, changtupa pawh acting a thiam a. Tin, DJ thiante ho phei phei kha chu an thiam leh zual. Anmahni pa theuh khan hneh vek a ni tichuan sawi ila awlsam in ka hria. Acting hi an lo thiam a ni, Mizo hi tawhin a acting hi kan lo thiam tawh khawp mai. Tin, en a nuam a, a sound vel te pawh a tliak tha a tliak tha a, a video hi a colour hi ti mai ang maw han en mai a colour hi en a nuam thin a ni. Tawhin a hei film pawh hi en a nuam em em mai a. Tichuan a film kalphunga hi ka lo sawi lo a tan tir ang khan DJ hi zai thiam a ruk a zai thiam marawh chu Khatiang zaina chuan nei lem lo ang chi kha ni ta chungtu pa hian a pui a, harsa takin a tanpui zel a tichuan recording an ti a, kha recording an tih khan hlawhtling ta tih chho vel kha ni a, story pawh a tha pangngai a. Tichuan tun tumah hianin kan rawn tih chhan tak an tihsual lai kan tih kha, tihsual lai tih piah lamah duh khawp loh lai te pawh a nia ang a, kan han sawi ve ang chutah chuanin a hmasa berah a hmasa ber atana ka sawi duh chu zai a ni bawk a, guitar perh lai hi a awm zeuh zeuh a ni. Scene hnih hi chiang deuh hlekin a awm a, DJ perh lai leh chawngtupa perh lai hi a awm a, hetah hian ka sawi lan duh chu guitar perh lo nih chuan ahh guitar lo perh thiam tan chuan an chord hmeh an guitar key kan ti mai Mizo tawng chuan key aw chord an chord hmeh leh a sound ah kha in milem tih kha kan lo en lo thei lo va, a nawlpui tan chuan a hriat loh mai thei a amaherawhchu a ti ve ik tan chuan a lo hriat thei a, a chord. An hmeh hi a in tu ha lo thei lutuk a ni, in duh chuan lo en nawn leh ta ula. Tah hianin an ngai pawimawh lem lo ni, hei hi an tihsual pawh ni chuang lovin an ngai pawimawh lo ve hrim hrim in ka hria. Chhan chu DJ chuan tirah zaina rawn tlawh hawng a, a a guitar hmeh leh a sound in mil lo deuh deuh a awm a, chumi hnuah chuan tupa an college ah khan a zai leh a, chu pawh chu a in mil lo khawp mai, chumi hnu pawn hetah classroom ah te pawh khan an zai in ka hria. An court hmeh kha a dik lo thei lutuk a ni ti mai teh ang a in mil lo a ni, an ngaih pawimawh lo tak a niin a lang a. Chu chu an ngaih pawimawh lo tak a nih vang te pawh ni tho ang a, amaherawh chu duhthusam ah chuan han ngai pawimawh deuh se a thatna lai a awm a ka ti a, chhan chu hetia film keimah bikah film hetia kan han ti review a kan han sawi hian inhre ve mai mai tan kan en vang vang ta a ni, kan en vang vang ta a mood a min chen tir lai tak a mood a min chen tir lai taka min pawt peng tu a khi chu tia kan ngaihtuahna la peng tu ang chi kha ka rawn thawk chhuak thin a ni. Chu chu mood ah chiang deuhin kan en ta, mood chiang deuhin earphone te nen kan ngaithla ta, guitar hmet lai lo lang a, guitar hmet lai leh a ri intuha lo lutuk a awm kha chuan a mood a kan chiang kan kal deuh deuh kha min pawt peng ta thin a ni. Chulai te chu khatiang min pawt peng tu pakhat kha niin ka hria, tihsual han tih hluai leh mah an ngaih pawimawh loh tak a nih vang te pawh a ni maithei a. Tin helaiah hianin DJ hi a thu chiah a ni, a thu chiah ta a rawn lan leh chuan a kut dah dan te khi a en ta ula. Umm kha a danglam kha in hmu em? Khalai te kha a pawina chu awm chuang lo a, camera angle an thlak te kha chuan rei deuh hlek a thu tawh tihna te pawh ni maithei a kan ti maithei a. Helaiah hian a thu chiah a, a kut dah danah kha angle an thlak khan a in ang lo daih a ni. Amaherawh chu camera angle in change kha mi ah khan edit ah hian continuous shot an tih a inzawm vek angin a lang ta a ni. In en leh pawn in hre thei ang a, a inzawm vek a ni. A inzawm vek ta a thu chiah leh helam atanga lang na kha a inzawm vek ta amaherawh chu a chet dan kha a inzawm ta lo ta a ni. Chu chu tlemin mood a kha Enturan a thu ta, a thu deuh vang vang a, leh helang train a rawn lang ta chung tupa chu a rawn chho nghal tawh bawk a. Khatiang a nih kha chuan ka duh tu samah chuan kan tum a inang lo pawh ni maithei a. A thu chiah ta, a hma zawngin a lang ta, sir zawng a lang hma khan hei hnam dang chuan an ching khawp mai a. A thu deuh vang vang leh tih hriat theih nan van lam an han ti lang a, chuan a rawn lang leh ta, a thu rei tawh ni maw tih lan theihna turin emaw a han thu vang vang a, chuanin hei a a transition a kha fade deuh rei rei in an ti ta. Helam atang hian a rawn lang leh ta, khatiang kha nih kha chuan continuous shot a ni tawh lo ta, a thu rei tawh ta a ni. Khatiang a nih kha chuan a awm dan a lo dang deuh a nih pawn a awm tawh ta. Mahse heta an rawn tih ah hi chuan han en leh mah ula, A inzawm zat ang kha ni ta amaherawh chu a chet danah kha inzawm ta lo ta a ni. Chu chu a fuh lo lai lo zawn hrim hrim kha chuan a hmuh theih ta. Tin helaiah hianin comment lamah khan in rawn sawi bawk a, chahbi hi vawi hnih a off, scooty hi vawi hnih off a ni an ti a, en ta ula vawi khat vawi hnih umm vawi hnih off a ni an ti a ni. Kha kha a ni deuh a, tin a dang hi chutiangin ka hmu mai lo va, kha bak kha chu an ti tha khawp mai a, tin ka vawi khat en na ka zawng nghal bawk a, vawi thum vawi li en tawh hnuah zawng ilang chuan kan hmu tam deuh mai thei a, vawi khat en na ni bawk zawn nghal bawk kha chuan tlem in a harh ve deuh a, kha kha umm editing leh khami velah chuan lo ni ta se, tin duhkhawp lohna kan sawi mai mai anga DJ hi ah nula hmel tha. Tak tia han sawi tur chu ni lo anga amah chu duhawm tak tih zawng a sawi dawn chuan a bu ka rit leh viau mai thei a. Chumi awmzia zawk chumi chumi ka rawn sawi na chhan chu a makeup a zir hian a lan dan hi dang thei em em mai ni. Hei film kan chan kan chan hian Mizo ah hian makeup hi lampang hi kan tla cham a makeup ka tih chuanin inchei vuk lampang kha ka tehkhin thu a ni lo a lan dan zawk kha. DJ hi hemi a film pakhat ah hian a lan dan hi a dang dawk dawk hi tam em em mai a. Inmil lo deuh deuh te tin makeup duh dah deuh deuh helaia mit val siamtu lo lang deuh te kha hei in hmuh ang hian heng te pawh hi a mit val helai siamtu bel a ni niin ka ring a heng te hi lo lang ta heng te khi ahh eng nge an tih chhan an nei nge chu ka hrelo a chu makeup hian duh dah khawp mai a a nih na chuan an lan dan a ni zawk ang chu makeup an ti hluai a. An lan dan hi pawimawh em em mai a, a tan tirah DJ hi lar lo angin a lang phawt a ni, Minaran angin a lang ta a, Minaran anga lang kha chuan a lan dan te pawh tlemin han lang thu deuhin awm mah se pawi lo tichuan lang tha tial tialin lang tha tial tialin a tawp a lar tak hnu chuan lang ngo vuah ta se duhthusam a ni chu a film kha a mood kha tikhan a keng deuh ang a, mahse a changin a rawn lang a lang ngo em em a changin a rawn lang thu leh ta ti mai teh ang hei hianin. Changtunu a nihna ah tak khan zun a ken tel tur kha a keng tel lo deuh thei ta a ni chu. Hei chu changtupa te chu mipa an nia hmeichhia hian pawimawh changtunu hi DJ hi engemaw chang chuan a rawn lang tha riau va engemaw chang chuan a lang tha lo leh riau va kha taka kha makeup nge ni anga light an pek dan nge ni anga khami taka kha duh ai chuan han ulukin han pangai Tlemin han mar tha deuh chiang chuan amah hemi film bik atana zun a neihna ti mai teh ang, amah kan va star theihna tur ang kha a pui leh zualin ka ring a ni. Kha kha ni deuh mai a, darkar khat vel chiah chiah a ni a film hi, chu chu a en tlak a en tlak khawp mai, a hmuhnawm ti tan phei chuan a hmuhnawm viau ang. Amah chu sawi tur angin a mood a kan chen theihna tur darkar khatah chuan a mood a chenna hman a nia, a mood a kan chen theihna tur paih tur kha awm ve hlek hlek a. Chung zinga pawi ka tih ah chuan DJ a lan dan a make up a kha a lan dan dang dang a kha a chang a lang tha riau a chang a lang tha lutuk lo riau ang kha khami inthlak nasa lutuk khan DJ zuna uaina kha min pe hman lo a ni ngaihtuah ti mai thei ang kha kha ka sawi awmzia chu in khawthiam em ka hrelo kha kha nia a bak chu sawi vak tur pawh ka hre chuang lo enge in ngaihdan comment lamah te lo sawi tau la ka beisei sang lutuk nge ka duh ang chuan a mood ah ka cheng hman lutuk lo va. A tawp thleng hian a film kal danah hian englai tak hi nge dik lo tia han sawi dawn chuanin sawi tur tam tak a awm thei nga marawh chu duhthusam ang hian thil a awm thei lo a, a khaikhawm nan chuan a tha khawp mai. Marawh chu changtunu te hi an lo hrawl tawh a, milar pangai an nia chuvang chuan beisei sang a, tlem chuan a mood ah kan cheng lutuk lo, mood a cheng lutuk lovin kan en tluan deuh hlek in ka hria. Chu chu a hnuah hei kan en tawh loh hnuah pawh hu hang keimahni a nei vang vang tur ang kha a awm ta lo deuhin ka hria, en lai chauhin hmuh nawm, en tawh loh chuan kan theihnghilh leh mai ang chi deuh kha a awm deuhin ka hria a ni. Chu chu kan khaikhawmna ni ta se, engpawh ni se video dangah kan inhmu leh vek ang a, tul chuan Mizo film dang te pawh kan ti leh zel tur ang a ngai ta ila, tuna tan chuan inzawvaiin mang tha phawt u le.